Mafaka Mafaka dance kha ka nia zanin chu hei M_S_L te a hnai tawh si a kan han tia kan vaw hawt chho tan dawn a ni hei an thawm te an sawi riva te khan lo hria tun ang hun hi ah ram dang foreign player kan tih te inter state player kan tih te ho kha an bazar hun kha a ni na chungin a har viau mai a an ti a B_C_A pawh hianin khatiang kha min lo hrilh a ah hmun dangah Canada tih te eng nge ni Australia tih te league chi hrang hrangin tan hun ve lai tho lo ni vangin ah mithiam player tha leh eng nge ni heti lai rawn khel tur kha zawn hmuh an harsa em em mai a tunah pawhin an ni pawhin la chiang bik lo a hei kan hmuh ang hianin ah mizo hlangin la practice tlut tlut mai a state leh foreign player hmel kan la hmu lo a an rawn thleng chuan an awm mai ang tih chauhin min la chhang a chung chu kan hriat pui ber a nia a bak chu aw kan thlir chhunzawm zel dawn a nia. 29:30 Hei MSL kan tan leh tawh dawn a inpuahchahna pawh a kal nasa khawp mai a a rawn ni leh thut takin kan tia kan han in hmakhua ve kan tia aw yes thingpui te nen nuam ve kan thu chiah thingpui kan hlawh nghal khua te vawt chiah December a ni mas te hun thar engtin nge practice hi nei thei ami zel mai a chah zo maw tuilum ip nen yes tuilum pai far zel kha vawt a vawt deuh lai vel te kha tunah chuanin ual nuam tawh a electric tuilum kha zawm na rawn pai lo tuilum kha kan pai far zel maw inzen tawm mai ni anih chu zingah khan cricket in an khelh theih loh vang khanin electric veng basketball club te nen khanin helai an khel ho thin a midang hi chu hmuh ka nei lo a zan lamah last one minute ah zan lamah in lo kan dah dawn lar nia ve thin a ni maw zan lam hi chu kan bei ngawr khawp mai eng maw kar khatah ni khat chiah kan chawl kar khatah ni khat chiah an chawl ni khat kan chawl a chuan maw sunday leh ni khat chiah kan chawl Sawi tak ah chuan venglai ho khan practice nasa lutuk a tournament dawn an hne vek a chuvah khel tha pui an awm lo an tia hang te kha thil thleng ve te ni nge la awm la awm khawp mai Basketball a an thil khelh chuan hmangaih tawk lo ni chu maw 2007 maw senior team kha thla thum kan practice a a thaw a kan in hne vek ni lai ani le tuna practice a kal ta enge inhliam te in awm em ti mai ang practice tluang thei em A thil zarah kan practice tirh khan maw chuan chu season opening leh MBBA cup cup kha kan practice vak lo a khami kha kan fit lo kha kan in tun tum hi kan inhrual ta deuh hlek a tirah ka inhliam deuh sap sap kha kan nei a amah chu hei an rawn recover leh hman tawh e tlem in kan zir leh tawh kan dam kim tawh. Hian tunah chuan messel khel thut dawn ta ila ready he kan zo tawh yes yes kan fit nice oh kan config tawh chu tur chu ni khang MBBA cup vel ang ngawt kha chu kan ni tawh lo oh MBBA cup ah khan ni MBBA cup kha tlem en let tur awm a a tawp a zia deuh zia fourth quarter ah kan chawi zel maw kan chuai zel a maw zia lo deuh lai te kha a awm ta second tlem te awm ang chak lo 36 31 Ani chu aw kha kha hei zanin ah BCA te kan surprise thut mai a surprise pahin aw Mizo hoops lampang ah sareng te pawh an lo awm bawk a zanin chu ka in surprise sup sup mai a a nuam ve phian zawk a tikhan ni sela club dang te pawh ka awm chho zel tur an ngai ta ila zanin atan chuan duh tawk phawt ang aw aw hup chu hup te pawh a surprise. Le JCB driver trap te pawh. Ran ti ve mai ni. Nana se te nai tawh sia. Hei zanin chu in tawng hlawl mai a. Rin lo deuh mai in. Mahse tiang hi surprise hi nuam kan ti. Plan lawk. Plan lawk awm lo. Chi ve lo kan chu. Plan lawk awm lo party. Party crusher thut hi nuam so hmel thar te pawh kan hmu dawn niin a lang a hmuh nawm dawn khawp mai mahse a kum za chu sawi awi lo aw a kum za sawi lo erawh pawnah lo ding ang kum za chu sawi awi lo tuna mi hi tuna hei kan awmna hi babu tlang Bringing back that old school flavor for the new generation. Hear me out. Matter of fact, hear us out. Let's get it in. Here comes the doom, the nightmare coming at you from the locker room. Hell's burning on the back, dream catches on the chest. Your faith will be put to the test. Show, show, show me what you got. Need skills that kill, are you worth the shot? Hot, hot, ready or not, see my team kicking butt, really hits the spots. If you really